Tunah hian Mampui khuaah Presbyterian Kohhranah Crusade kan la nei mek zel a, Zaina pulpit a ka din laiin Lalpa thlarauin fiah takin tu emaw hmeichhia a chhung lampang tha lo chumi damna puang turin min rawn ti a. Hmeichhe lampang chhung lampangah engemaw hei hmeichhe thil lampang chuti ang na chu awm a, Lalpa thlarauin min tih dam che duh a, chu chu min hriat tir tlat mai a, hawn takin vai in phar tel e. Hei ka bula ka pi hi a lo ni ngei mai a, ka pi i dam dan kha khawngaihin Thian ropuina min lo puan sak ta che. Awleng, BCM Mampui atangin an rawngbawlna chhimin zan inah khan ka va inkhawm ve a, tichuan speaker in thu a sawi hma khan a rawn ding kha ih ka lo dam reng a, keimah phei chuan ka inhre lo a, kei hi chhul paih tawh ka ni a, kawng na reng thin chhul paih atanga kawng na reng thin ka ni a, amaherawhchu zan ina khatiang anga I dam in awm a ni a rawn speaker in a rawn tih khan keimah hi ka lo ni reng a. Krista min hlauhna thlarau zawng zawng phuan a ka phelh e, zalen lo thawk rawh se Isua hmingin. Ka lawm em em a tunah pawh hian tihian hei ka ding rei thei tawh ta i ka hlim a keimah pawh ka lawm a Pathian ropui ber. Tukhum a na a, chu chu a inpawt thin a, a nghawng velah hian chung a na te a inpawt te chu tunah hian engmah a awm tawh lo a, damna a chang a ni. Nangmah kal thleng i chhungkaw Lalpa zalen zel.